Ramriahna ah Aripa nupui thla in a ti buai. Ziaktu Sawmkima Chawngthu. Pu Vala tia kan koh mai thin hi a hming tak chu Vanlalramzava a ni a, a chhungten an koh duat nan Vala an ti mai thin a. A thian thenkhat te chuan Sena tia koh pawh an awm tho. Tunah hian Aizawl veng pakhatah kum sumriat pakawmi niin a tu leh fate nen an khawsa mek a ni. Thingtlang khaw pakhata an awm laia a thil tawn min hrilh hi a hun leh ni te a rei ve viau tawh. A hun leh ni te rei ve viau tawh mah se min hrilh dan ka la hriat ve ang ang te chu ama sawi ang chiahin ka rawn sawi chhawng ve leh dawn a ni. Thingtlang khaw pakhat a hming tarlen a rem chiah lo ah hian kan nu in primary sikul zirtirtu hna thawk ve in hun rei tak in leh lo neiin kan khawsa ve a, Kan pian leh murna khua erawh a ni lo thung. Mahni nupuite thawh chhuah ringawt tak khawsak zawng a tlawm thlak deuh alawm tiin lo hi ka nei ve kum tin thin a. Kan kum khat ei tur na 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 hi chu ka thlo chhuak kum tin thin a. Kan nu sikul kal hlana naupang ho lo awmpui turin ka farnu nula hi kan awmpui telh bawk a. In lampang hna hi chu ka thawhpui teh chiam lo. Tum khat chu buhhmin hun lai vel hian Karipa nen hian inthurualin zan nga riak turin loah kan inpu lut a. Thlam pawh hi a hran ve ve a nei lovin hmun khatah kan sa a, chu chu kan inṭawm mai a ni. Kan riah luh hma deuh aṭang hian Karipa nupui hi a thing phurhna ah rul tuhain a chuk a, rul chuk a lo haw viau ni tur a ni. A thing phurhna aṭangin inah an zawn haw a, Chumi rulin a chuk ni atang chuan khum betin a na ta char char a, an nu khum beta dam lo chu ngaihtuah awm viau tho mah se, nghal rualin midang ho lo a sual sam chiam tawh mai a, amah lo hnathawktu an awm bik lo avangin riah loh ringawt pawh kum tluana an thawh hah sa zahnih khat thil thua chan vek theih a ni vangin an nu dam lo bulah pawh tih theih em em a nei bik chuang lo a, a kalsan lo thei bik lo a ni. Kan riat zan hian kan lo lehlam mualah sanghal an ngek tuar tuar thawm kan hria a, lehlam muala lo nei te buh an ei sak ngei niin kan ring a, kan lo ah an lo chhuak ve ang tih hlau takin kan lo mawng ve ve ah meipui kan chep hluah a, zingkhawvar thleng tep chutia kan tih avang chuan a zan khatna chu kan venghim thei hram a ni. A tuk zingkhua lo var chuan in lam atanga tlangval pahnih Kan lo lam pana lo kal hi kan hmu a, kan rin dan ve ve ah zualko ni ngeiin kan ngai a, kan rilru a nuam lo dun hle. An lo thleng chu kan rin ang ngeiin zualko chu an lo ni ngei a, mahse thina em thlenga zualko chu lo ni lovin an nu zual deuh avanga ko tura lo kal an ni a, ka rin loh dan deuha an nu boral thu an sawi lo chu kan lawm rilru hle zawk a ni. Karipa te chu thingpui te in zovin an chhuak ta nghal a. Heta ka haw ve lohna chhan hi thihna em an la tawh lo avang leh kan pahniha lo ve ve ven a ngaih tho vang a haw ve ta lo mai ka ni. Zan a lo thlen chuan chaw pawh ei rih lovin ka lo mawng lamah bawk chuan meipui chhep turin ka kal leh a. Ka lo mawnga meipui ka chheh zawh hnu hian Karipa te loah meipui chhep turin ka kal leh a. Meipui ka chheh zawh hnu kan kuk deuh raih raih hnuah chuan ka thlam lam ka pan ta a. Thlam ka thlen chuan bati te chhi eng nghalin chaw ka ei a. Ka chaw ei pah chuan sanghal thawm ka ngaithla pah reng bawk. Chutia sanghal thawm ngaithla a chaw ka thial lai chuan ka thlam lehka hi a rawn ri leh rek thin a. Tu emaw ramriak dang lo leng turah ka ngai mai a. Lo lut rawh pawh ti chuang lovin a lo luh hun ka lo nghak tawp mai a ni. Reilo te hnuah thlam lei ka bawk chu a rawn ri leh rek rek a, thil rim chhe em em a rawn nam zui bawk. Ka chaw ei lai pawh ka chawl chiang hle. Tunge rawn lut rawh, hei chaw ka ei ve mek a nih hi ka ti a. Thlam kawngkhar zawn a rawn thleng tihah chuan a reh leh daih a, ka rilru te tein Tu emawni hian min tih tha tum a nih hi ka ti rilru a, ring leng lawng tak hian lo lut tha hle hle la mawle, khatia thlam lei ka awm awm lo khan ka ti leh a, hetia ka sawi pah hian thlam kawngkhar lampang pawh ka en chuang lo, thil rimchhe tak kha a hma ai nasa in a rawn nam leh a. Hnar hup pah a thlam kawngkhar lam ka hawi phei chu ka ripa nupui chuan chauh hmel em em hian min lo en reng mai a, ka phu chiang hle nghe nghe a ni. A awm dan atang chuan a chauh hmel ngawih ngawih a, a din pawh a ding tha hlei thei meuh lo, a ding khur deuh char char ni mai hian ka hria. I dam lo, i zual viau maw ka lo tia, tunah hetah lem i rawn kal leh si a, i dam tha deuh tawh em ni? ka ti a, min chhang miah lo hian rum tak mai hian min melh a, ka rilru ah hlauhna a lo lut nghal a, ka hmul thi a ding ta ur ur mai. Mahse, pachang taka lan erawh ka tum hram hram a, hlau anga ka lan chuan min zuam ang tih ka hlau a ni. In pa te kha an lo haw bawk si a, in inhmu lo nge ni a, helama i lo kal teh daih, i chauh teh reng nen, inah te lo awm mai mai tur alawm ka ti leh a. Rum taka min melh hu hu in min chhang ta chuang lo chuan thlam chhak lampang chu a ke rulin a chukna hnuk deuh hruih hruih chungin a pan a, ka hmu zui ta lo a ni. Ka ngaih tha lovin hlauhna nasa tak ka nei a, engtih mah pawh ka phur tawh lo. Mutna siama in lu khup daih mai ka duh rum rum a, mahse ka riah chhan ber sanghal ven erawh a ngai bawk si. Ngaihtuah zui lo a thil dang daih ngaihtuah ka tum lahin ka rilru ah a lo lang zel bawk nen a buaithlak duh khawp mai. A chat thla tang a, a thlain min rawn tlawh a nih dawn hi ka ti rilru a, ngaihṭha lo leh phur lo tak chungin lo mawng lam chu ka pan leh a, ka meipui chheh chu ka chhawm belh leh a ni. Ka ripa te lo mawng lama ka meipui chheh sa chhawm leh tura ka kal chu an vau lam atang hian tap ri ka hria a, mihring nge a nih a, enge a nih zana ramhnuai a tap ta chiam mai chu tiin ngaihthlak chian tumin ka beng ka chhi kar a. Ka awmna lam chu thliin a rawn beng fuh lai tak a lo ni bawk nen a tap ri chu chiang takin ka hre thei ta. Ka ripa nupui aw ngei a ni leh ta tlat mai. A aw a lo chhuahna lam chu ka hawi kual a, ka meichhemna sirah chuan min hnungchhawn zawnga kun deuh ngul hian a lo tap a nih chu. An lo hi a hmuh tawh dawn lo avangin a ngai dawn lutukin a tah a nih dawn hi ka ti a, mei pawh chhawm ta lem lo chuan hnung lam en deuh zuk zuk pahin ka thlam lam pan chuan chak takin ka kal a. Thlam chhung ka lut chu thaw deuh hlawp hlawpin ka thu deuh hnawk a, kan dam lo chu a boral ta ngei nia ka ngai nghet ta a ni. Inah ka haw dawn nge mutna ka phah ang a, in lu khupin ka mu daih dawn tiin ka inngaihtuah a. Lo mu ta teh reng pawh ni ila a lo kal leh ka hlau bawk si. Ka awm dan tur ka inngaihtuah buai lai tak chuan thlam leihka chu a rawn ri leh ta rawk rawk mai. Thinthu deuh hlawp hlawp chungin a lo lan hun tur chu ka lo thlir reng a, ka thlam lah chu a insawi deuh dut dut bawk a. Thlam kawngkhar lam ka thlir reng lai chuan ka rin loh lutukin thlam tukverh ah chuan a rawn dak leh ta phut mai le. Ka phu nasa lutuk chu ka per dawr a, thlam tukverh atanga rawn dak tur hi chuan milian tak nih a ngai a, mi pangngai tan chuan engmah rah chhan a awm lo avangin a dah a han dah chi rual hi a ni lo va, a hmui velah chuan a luakna ni awm takin thil var a kai beh deuh tuar a, min rawn en reng chungin a ka atang chuan thil var a chhuak nguah nguah bawk. Enge i duh? Enga tinge min tih buai reng? ka ti a, ka hlau lutuk chu zun ka cheh hial a ni. Engmah sawi lo a rei tak min melh run hnu chuan aw tial ruai hian, Haw rawh, haw rawh min ti a, A awmna atang chuan boruakah a kang vu vu a, a bo chhunzawm ta nghal a ni. Chutia a bo takah chuan ka thutna atang chuan hmanhmawh takin ka tho va, ka ipte pui leh chem lain thlam kawngkhar pawh khar ta lem lovin in lam panin ka kal ta nal nal a. Ka kal muan deuh hlek chuan amah hmuh theih si loh hian min nem leh dawh thin a, Hlauh tawh nak a lai a, chutia min nem leh dawrh thin chu tha a lo thum tawh nen ka pai dawrh dawrh a, kawng thlangah ka tla lo chauh zel a ni. Hah leh chau takin khua chu ka thleng a, ka rin ang ngei ngeiin ka ripa nupui chu a lo thi a, kan inthlen hma hian an in a awm a, kan inthleng tur chuan an in kal tlang a ngai a ni. An in ka kal tlang dawn lai tak chuan Ka ripa chu pawna lungngai hmel deuha a lo thu chhuak ka hmu a, min hmuh ve chuan a phu deuh zuk nghe nghe. Engtin nge kan nu a boral tih hriat theih zawk a, hrilhtu che an awm em ni? Lungchhe lek lek hian a ti a. Ka la hlauh em avang leh an nu in min tih buai avanga ka thinrim em avang chuan chhang duh lovin ka en ta reng mai a. Mahse, ka hmel awm dan vel a hmuh chuan ngaihthat lohna lian tak a nei tih chu a hmelah ka hmuh hmaih lo. Ngawi rengin kan in lam ka pansan ta daih a. Kan ina rei tak ka hahchawlh hnuin zing lam khawvar hma deuhin ka kal ve ta chauh a ni. He ka thil tawn hi a mak ka ti hle mai a, kum tluan deuh thaw a lo nei a thla min ṭawm ṭhin kha. A thih ni meuh pawh a kal ve lo va, ram a kal a riak kha duh lovin min rawn ti buai ta maiah ka ngai a ni. Aw le, tun tum atan chuan kan lo duh tawk leh rih phawt ang a, thu ngaihnawm tak tak, bengvar thlak tak tak rawn tih chhuah zel a ni dawn a, i lo ngaichang dawn nia.